Hei vawiin hi May ni 16 tlai lampang a ni a, Bihar kan awmna hi Bihar a ni, Bihar state a ni a, tichuan tuna kan hmuh mek hi hei ka u a ni a, helai hmun hi kan riahna a ni a, lai building hi tichuan thosi tam em em mai a, a ngaimawh ta a, zanah kan mutna ah te thosi tam em em mai a. Helai hnim vel hi thosi ti tam tu a ni ang tiin tunah hian hei a sam fai mek a ni. A ti tha khawp mai hei hna thawk tha lutuk a ni. Zanah hian thosi a tam em em mai kan mutna ah hianin chuvang chuan helai kan riahna bul vel hi a hnim em mai a, han sam fai ila thosi te pawh a ziaawm deuh ange a tiin tunah hian hei vawiin tlaiah hianin a sam fai mek a ni. Aw a thawk chak khawp mai hei a thawk buan buan mai hei sam chak khawp mai zaninah pawh thosi te pawh a tam tawh loh phah ngei kan ring a ni hei kan riahna ah thosi tam lutuk a heng lai hnim hian thosi te tam ve thei tlat mai a ni kan riahna bul vel hi a fai loh chuan hnim te tam chuanin thosi te a tam duh a chuvang chuanin tihfai a ngai a ni tiin. Hma la nghal a ni hei. Aw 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 a tha e. Helai hi han sam fai vek sela thosi pawh a awm loh a beisei awm a ni. Khua lum em em mai a hei. Khua lum pawh sawi lovin hna thawk a a fai tha khawp mai hei a tih chin pawh hi fai tak a ni. Tichuanin. Ti rawh, an tih pawh a ni lo hei, ama thahnem ngaihna leh ama ngaihtuah chhuahna avanga thawk a ni. Tuman ti rawh kan ti miah lo a ni hei, hna tha takin a thawk a, hei fai kuar kuar mai. A chem pawh hi a hriam pawh a ni chuang lo, a tha hi tha a ni. Aw, amah hi tharum ngah tak mai a ni a, chem hriam loh pawh ni se a tha hian a hneh hrim hrim a ni. Bakah thil thiam hi a ngah em em bawk a, a ni hi chuvang chuanin hei vawiin tlaiah pawh hianin heti laiah hna tangkai tak a thawk a ni, tangkai tak mai. A va han tha em aw e hei a samna hmunah ngei pawh hianin thosi pawh an tam em em a ni tunah pawh hianin amah te pawh khuan bawm luai luai mai thosi pawhin marawh chu engah mah a ngai duh lo thosi hi a ngai thei lo a ni thosi hi a duh lo. Chuvangin thosi seh mai mai hi engah mah a ngai lo a nih chuan a tuar dai vek a tuar thei vek thosi rem se duh vang zawka hetiang a tih hi a ni. Thosi hi a rem ngei pawh kan beisei a ni. Hetiang an sang fai tak tak hi chuanin thosi pawh a rem duak duak ang hei eng duak duak mai nia a samna hi umm a va han tha em aw. Sawi tak ang khanin hei a chem hi a hriam miah lo a nia amaherawh chu a tha hi tha em em mai a chuvangin a hnehsawh a ni aw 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 a va han tha em Kan lawm e. Kan lawm e Bihar phai khawlum. Kan lenna. Umm kan lenna. E hei a hnathawh hi kan ti leh lawk ang e hei han en teh u a sam a sam zawh sa hi hei naktukah ni an sang a a vawi sen sun mai ang hei a fai tha lutuk naktukah ni an sang a aw a vuai vek dawn a sam zawh sa te hi thil tha thil tha tak thil tha tak a ni hei vawiin tlai a hnathawh hi a tha hle mai keipawh hian entawn ka ngai a ni ka u hi aw thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih kha a ni. Chuvangin hei thil tha ti ni. Bihar phai khulum ka len na. I duh tawk ang aw tunah chuan.